enge mo hun thol han nei chang dewa suang to na han kom mai mai ang chi te inei fo thinem chu huna te chuan iril ruwa enge lo lang thin thil hi ani na tur le ani dan turang taka kalpui hi ka du thina chuti chuan ka ti anga chutiang chu ani anga hetiang thil hi ka ti chuan mi te point chutiang chu an ngai dan tur ani ti te in ngai tu na inei ngayam mana khanin nge tuna hianin mangai na nga azok nia in fiat chui mangai na chu khai khin tala khoi nge dik zok thiang lim na hi eng tiang chin nge mi ringa hian kan upat nu thleng hian a in tu chho zel ti hi chu tet ngayam tleirol ta thin lung nge thiang lima i riata upa ta thin lung ma se chu chu hre turin upat photanga yang luipui ka ma chun heti hen na lui te an lo trila chan chun upat to wangani thilen kim mai hi an lo thlenga an liam le zela eng kim hi an virvel vek hian i se thinem mi te chuan an thil ngai to te hi an lok puya chu an thil ngai to te chuan ma kho eng tak aron her chu pui thina an tan hun tra aron in har chuak thin chuti an hun tong tu te chu mi van nei moi ngil an lo li tamai thina khovela hian nang ma chawin om tala eng ang mi nge ini ang mi sual nge mi tha achan chu he khovela hian saruak in rong luta sarwak vek ai kir le don wangani thurwal pui inei melin arin om lem lo su sui khovelina nang ma pek chenia ke po chu tiang che chumin pe a midang te po chu tiang tho chu pe ni my life the price cái mà cái mũ đàn lệ khovel cả mắt xuân đàn hiền ngày tua năm mình nảy tira mà sẽ cái thiếu ngày tua trên tay lộ năm mình bém miệng lâu à em vào này nắm mà mình thân pun cả lâu sumi zia chu mi vanai te zinga in chiar ve turin lung oina reng nei ngai lo mi ring kani tinna lam ani lova thil tam tak ka ngai tu thina te hianin ke ma mi mal hlok lam tu alo om tlem thinem wang zok alo nia mana kha chuanin pathian ni hi rmm thina a pathian ni bil hi hian riat kan sep dan po kha chiang big riek pon ka thina ma se tu na chuna re to mi lo in sa thom beng cheng ri te motor bung ro thiar ri te pol thin khat natlang thom ri wa te chuan man khamin ngai tirta shine a light I can see I dare you to fix me. I'm crossing the line again. Chung thom beng cheng te chu eng wangin nge kan pathian ni kan ser thin he kan rama ursun ta kan man thin ya hian hriat tur lo tak a chan chu tiang ti thin tu ta chuan an mani hlonga tur chau thil an ngai tu wang ani tiang thil ngai to na chuan ham thatna alo keng tela hlo ka tel ni aron her chu puya mi van nei ti in kan chiar la thin tunge mi van nei chu nia
eng ang mi te hinge van nei iti vele tui phone hian ama in waw ka ma sang hai tur ron len chuak ngut ngai lawa tui phone kara po nang ma zok hian ei tur chui zo na ngai ni nilo keima zok hian rom ei tur chu zon ngai keima nge hian ka zon ngai ni ani ro chuan van nei tong ve don si lawa helung pui chunga hian lung hutlang ka char ta ila ke hi mi van nei nge kani anga boi pui ngai mi ring in ang rang amal som na kan ton hian van nei bi kan lem lova a inang lo kan ton chi hian van duai kan ta thin ani thuam zrei tak tak te soin kan ngai thla thina om zanei reng lo kan rak liam mai mai changi te po a om fu thin mana chun mutling himi naw omin rei tak tak thenom te na leng theya tuna chon mi kan biak dolin an man le man lo kan zo sak phot angai to thung zoram khowar hak tu tle hak lem lo te kan in fin no ka ke chuan khuwa hi war lem lo ma se hreom tina pakhat ma kan ei mi lo achan chu van ina tong po zo ngai tu sen chang khelo mi kan i tat wang ani van ina chung chang rengot isoya ithil choi tum khan lotin na kok jok lo mo iti mai theya lotlin nai ro chu ti hian chang renga ka in ngai thunga chu chuan van nei tura ngai tura sin boi ngai lem lovin mi van nei am siam ta ani ka van nei na chiar tan chu he ring mun jing kunga ka vei wa na Khawthlangtuipui ri dunga hian thiam tok te hrilin rol kan chu vea min long hak renga min be se ya ka be se na min siam thak thin tu te intan ti thei sang tak nei lo ma ira hetil beklom takhi vo in February ni som le pali sang ni som le pakhat Valentine's Day hian ka hlana cheu shine a light I can see.